ole clear tu le ngai thla tu zong zong te chi bai le ve ko le niza ni som pani thlasari sang ni som ni panga jana Khawzawl a thil thleng kan hre deuh vek tawanga hemi chungchanga hian additional SP hnena Khawzawl tlangwalin open letter a thona chu kan ngai thlaphot don ani ilo ngai thlang open letter to additional superintendent of police Khawzawl le driver kapu idin hmun le nina ro pui taka wang hian zana chibai kapu ka che Khawzawl khotlang mi pui te himna ta na na thok tura ilo oma wang hian lomom kan tia kan thla muang mani chu ti rual chuan ni som pahnih thlasari sang ni somni panga zana I che da ni ro chuan Khawzawl veng chaklam hi minbar khai hle mai Khawzawl veng lai pastor bial KTP mit man me kania chhun lama duty si lo khan in khom bang chang niom takin in khom line inau te duty tira nangin motor tlan ilo phar zuk zuk ani kha dan bo chia iman khalo mom kan tia ni dang zela po dan keng ko zel ro o nang chuan uniform I hak lo wangin kanau te duty ka pui ti tak khamole lir thei khal abikin two wheeler khal engmo zatin danan bo chia helmet khum lova lir thei khal iman po hi mi pui chuan kan chuang che ma se zona kan nei ve chumo nga tinge zan lama chau I duty tir chu po venglai pastor bial KTP min man na kot chua tai don ko na kher kher yom dan dikta kan hril che a zurui chunga I duty thu kan hril lai che kha illa hria em kha wang khan iril ruana a police station a izu in le in lo test tura kal engama wanga kalpui che ni kha illa hria em o police station lampanin nangma ngein motori khala Khawzawl venglai pastor quarter lama pe ni tum tlat kha kan hre thiam lo I driver in motor khal chok che tumin Khawzawl field number 1 bula sar kalo khal mai don mi tia di lai che khan irem tilo ani khatiro kan kal zela Khawzawl din tharkong chuka kan tlan lain wai me hruai tu kania nakin loka I hovin khotlang thila kan la meeting le anga tin imi phurin a soi laia a thu soi I ti top tir te khai la hria em Khawzawl police station haya I tlan pel deuh thuak te khan I motor khala chuang imi phur te thla amwan lo baga Khawzawl district a police ho tu berdotin police station peng voi ni ngot I hai kha chu Khawzawl lai lo tho tira kan thlamwan na I hnot kiang dayasin police station a zuin le in lo test turakal in ni hreto lovin thildang hliri soya I driver la khan test hlau takin in mi hruai te digna le chanvo ra benzongin a khosa a an nui po phal lo ani kha midang do tin na puwa an dingna an soi ve donin o ka vina a khap be lai te khan iom ve renga wangin I hriat pui tura kan lo ngai ania Khawzawl police station a chuan in ti tur ber zuin le in lo test ti lovin imi hruai te chu ngai dam I dil tir topa imi hruai te khan ngai dam an dil na chan an hremia lo chu me zoa tai don kon lama chovin I driver in motor chu khalta ni kha tai don kon thlen rualin thalai rualin zurui duty an du lo thu an lo au chopui lai khan I hoi chua kem le I nau ten in lua an hruai tak dai che khan duty zui zeli ngai thu soi hram la huai sen kan van ti don che em engpo ni se kapu I nau I driver khan dot mulhumin police station a midang pu to lo hram turin lo hril hram ro khatianga ni chuan Khawzawl police station a mangang ten har sanna kan ron soingam lo palange dan keng ko tu te hi kan ngai sang chewa chu ti rualin rui chunga keng ko tu te chu Khawzawl mi pui hian kan ngai sang theilo do ta midang pu ching phei chu kan ngai nep le zual Khawzawl district mi pui ta na in nga na le thamwan puyom taka hna thok turin du sang na ka hla na cheu irin tlak Khawzawl veng chak tlangwal ole kha open letter chuani a khal ve tral hle mai engbo ni se thuziak thazet mai lo ngai thlak chun zomang tunge a phenah om ziak tu David Sailo
Modi hi engtianga politician hlotling thei nge ani kumsom pathum te meu Gujarat chi minister ani theya ani reng lain Varanasi MP a thlantlin ni in Prime Minister ani zuya Congress Party hruai tu ti lowa chuan in thlanpui Lok Sabha azona voithum chak theile Prime Minister azona Trump thum chel theiom chuna ni mek ani ama Modi hi mithiam tia soitura ni lova politics chut thiam strategies ro puyani heklo ma thlir thui tak India ram ta na nei thei turangai ani heklo ma se tinge Modi phenah hian miro pui mitangkai tak pakhata aming chu Prashant Kishore ania kumsomli pariat mi ani India ram political party a hian party lian panga vela alu lokchina a to a iweno hnuaya kumriat lai public health lama athok to bok India rama politics clear to thotling strategies ani nuwa Modi hian man fuin alaga abeta thlapring me kani politics sa kenhiak anu chiama sakber chu kumsang ni som pakhata Gujarat in thana atam thum chief minister na Modi a campaign pui khani ya a hlotling cher hle hemi nu hian Modi hian man bet chotin kumsang ni sompali khan Modi chu prime minister turin Varanasi biala campaign puya Citizens for Accountable Governance CAG aron champion puyani keini phenah ve thung soisel tu kan komtlang nel du lova fak hluam tu alowa luak chuaka fak pe te hlir kwa be kan tuma heng ho hian an mi doi vain zamuat an liampui thuai thin an kal tumdan ti tumdan principle kala hei hi chuwa dik lo mole tingam tu te kan kom servata karlova kanin timiliana fak hluam tu te hi vote tling tu te mo kan ti thuaya kong dik hrilhrelo tu te kan malmak fo thin kan hnai vai deuh te vur kan duwa an ni vur le ta kan hnat ringot boka hei hi politician tlo Modi ate kalphunga ni velo Kishore hian konga ko mu ani satlia lova an kalpui thilchen khata sui selfo mai chu Trump le Elon Musk te boru akang ni lovin Modi hian hetiang thleng theiani na thluak bur Kishore thu hi apom ma voin thlengin a pheiche aswal lo mai ni lovin khovela India ada chung nung hle ani hi klipna keini rama kan hruai tu te rin rol le thluak bur te hi chuan an pu te hi do tan soiti renga an khak ngam lova an ti hiama hausak nan manan tuma hruai tu te lain fakna ringot lan moi tumna ringot an khel boka ain kop om te voin thlengin an lain kop ti sakma yangu ramro pui thleng tur vision nei tha be thlopna tur khopa thluak bur nei tha le kop tha hi kan ram hruai tu te hian an laman chhuak fu velo ani ma na ole khati zong kha ania aron tlip na hi ngai tu thi thui tu takani ome